he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel Thawnthu huanga hian mizo Thawnthu la si pasal tha love story te hrang te chi hrang hrang ba ka Naupang Thawnthu chi hrang hrang i namdang Naupang Thawnthu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani hlawm Arabian Nights Aladdin le KHAWNVAR ROPUI a chhun zawmna amasa khan lalpain Aladdin le afanu kha in nei ngal tura ti lai khan Aladdin khan lalfanuina in me pui tur lal in sak adu bang a chua san kha kan ngai thla nung perania kan lo chhun zawm leang ina thlen vele genie nera chuan marble thaber mangan lal in min sak sak turin ka du che a lunglu chi hrang hrang nal tak tak le lungman tam tak te in i chei don ania alai taka chuan hall lian tak a chung mum pul nei ida anga a bang pali te chu rangkachak le silver a chei ni se a bang tina chuan tukver paruk zel sela chung tukver te chu design neya in kokal vela chei ni sela ma se tukver pakhat chu siam zo lo tur aniang chei ho te ero chu ruby le lunglu te chei ni ro se tin sakor in baka sakor enkol tu te chialo te ombok sela kalla hanti velte atia atuka chuan lal in chu peifel adita a genie chuan Aladdin chu hruain alal in thar sak chu a entira chu baka velvet carpet Aladdin alal in atanga sultan in thlenga in pha po a hmu tira chuta Aladdin anu chu uluk taka in chein asal te nen chuan lal in lam apana anunga sakor chung chuangin Aladdin chuan azui boka sultan chuan rimoi tummi te chu an bani lo hmuak turin atia ani chuan totorot te khuang te le thinrik te hmangin rimoi an lo tum chuaya ti chuan boruak te chu rimoi tum thawm le mipui hlim thawm chuan a lo khat ta a Aladdin anu chu lalfanu hnena hruai ania lalfanu chuan zat takin a lo chibain a lo chhawna zan a lo ni chuan lalfanu chuan a pa chu a bang tha a Aladdin alal in lampan chuan velvet carpet in pha chuan an kal ta a akianga Aladdin anu chu kalin sal zaten an zui boka Aladdin in ama lo hmuaka a lampana a lo tlan phei chuan lalfanu chu a ti hlim hle mai chuta Aladdin chuan lalfanu hetianga huai sen taka kathil ti te awanga ilom lo ani chuan inal em wang ti in inal na chu pu mai ro atia lalfanu chuan ama a hmu vele apa thu a oi ngal mai thu a hrila in nei na te an zo hnu chuan Aladdin chuan lalfanu chu hola a hruai luta chuta chuan roi te an the a an pahnih chuan an ein an in zo hnu chuan zanlai thlengin an lam ta a atuka chuan Aladdin chuan sultan chu alal in te ron en sak turin a sawma sultan lo thlen chuan a hol sak a bang killi tina tukver som ti pali ruby le lunglu te a cheimoi chu a hmu tira chu tiang ang sultan in a han hmu chuan a ri hlut maya khowela thil mak ber te zinga mi ani ngei mai thil pakhat ero chuan mak min ti tir tlat mai ti pal wangim ni tukver pakhat hi che ni lo ti in a han zota Aladdin chuan ni lo velal pa ti sual pala ni lo ve nanglil zom hian i ROPUI zia tar lan nan he tukver pakhat hi chein kalil in sakhi min zo puila kalo tia atia sultan chu lom hle maya khopuya tlero chungchang hreber chu kovin tukver la siam zo lo chu hmu tirin tukver dang ang boka chei ve turin atia chu pa chuan kapu heti ang lung te hi kan mo zat kan hmu theilo bang ti na changa sultan chuan ama ta ngei te chu vala turin atia chung te chu an han hmanga ma se chu po chuan omzia nei thei a nei thuilo hle mai thla lo ral po chuan a chan ve po an la zo theilo Aladdin chuan an thil ti chuan omzia nei tam lo hle ti hria in an thil ti chu top mai turin le an cheina lunglu vel te chu lakger le mai turin atita a genie chuan thil ani angin tukver pakhat chu asiam zo vele ta a
sultan in Aladdin a tukver siamna tura tana lungnu alo tho to te a don let le awang chuan makati wangin Aladdin a lal in chu awa tlo le a Aladdin chuan tukvera a siam zo tak chu lo mu tira sultan chuan Aladdin chu an ko alai chuan a khon bol thik na nei zet mei chuan Aladdin chu a ring hlel tlat mai a engemaw dawi lam a tel a ring tlat ani Aladdin chu angil nei awang te chuan mi te thinlung chu hneh hle mai a sultan chuan a sipai te zinga captain a arwata ani chuan indona voi tam tak hnehna lo chan puya mahse chu ti chung chuan anung chang hlau chuang lovin min ngai tlawm tak ala ni zela ti chuan chu tiang tak chuan komeng omazat chu thlamawng le hlim takin an oma mahse chu ti lai chuan ram hla tak Africa rama doi thiam pa chuan Aladdin chu alo la hrireng mai a magic thiam na mang chuan Aladdin a chanchin chu alo hre theia buka khongei thlak taka thimei lovin a chuak ti le lelfanu nein hausa le mi za kai takin anung ani ti te alo hria a kha puan thui re thei tak mai fapa khan khonwar wang chawin chu tiang din hmuna chuan a ding thei ni ti chu a ring tlata ti chuan a zin kong zo tanin chhuna te zana te kal zelin a topa chuan chaina khopui a thleng ta hlol mai a Aladdin a chiat na tur rengot chu a ngei tua khopui chunga a kal kwal vel chuan mi ten Aladdin a lal in ROPUI zia chu an soi zel mai a chuta an hnenah chuan min lo hre thiam la chu in soi hmun chu khuya nge om ti in an zota mi te chuan lel fapa Aladdin a lal in chu ila hre be lawamo khovela thil mak ber aniang chu i du chuan kalo hruaeng che pakhat chuan a tia chutia lo ti tupa hnenah chuan doi thiam pa chuan Thawnthu a hrila Aladdin a lal in a hmuh chuan khonvar genie hnathawh ani ti a hre ngal mai a thinrim na in a lo khat le ngala chu khonvar chu dei ngei chu a tum ruh hle mai a chuti pa chuan Aladdin chu re thei dana pawh a re thei ber chia siam a tum ta van doi thlak takin chuti lai chuan ni som riat lai thang turin Aladdin chu sapela a chhuah lai alo nia doi thiam pa tam pawh a thil ti tur ti vel nan hun pawh a nei nga pha hle ani dara siam khonvar lei trawa basket a thuna lal ina chuan vakalin khonvar thar a hluin a thleng thei a ti lo lawa a hnunga mi ten an ron zui dua dua boka lelfanu chu ti lai a hall tukver som hnih pali omna a alo thut lai ania asal hnenah chuan pawna thawm chu eng thawm nge ti hre turin a tira alo le le chuan a ron nui na sa em mai a lelfanu chuan alo hawa chuta a kapi putar a tak main a khonvar thar te khonvar hlui nen a thleng a phal thu hritan chuan tunge nui lo theng le atia chu thilan soi lai lo hretu chia hlo pakhat chuan chhuar pakhata khonvar hlui deuh chu awmasin alo tia he khonvar hlui tak a ron soi hi magic khonvar Aladdin a dah kha ani a dah na chan pawh sapelna a ken arem lo wang ania lelfanu a hlutna pawh hre lo tu chuan nui hak hak pa chuan chia hlo chu vala putar khonvar nena thleng tur chuan alo tia chia hlo chu chuakin putar hnenah chuan hemi ai hian i khonvar thar chu min lo pela avatia putar chuan lo lak sak vata a khonvar ken jinga mi chu thlang turin a tia eng pawh chu thlang se ngai pawimawh tawh lo ti chuan a khonvar te nen chuan khawpui gate pawn mi om lo na hmunah kalin chulai chuan khawthim thlengin a awm ta a anakinah chuan khonvar chu la chhuakin a han nota chu vele genie chu lo langin a thu pek ang chuan ama le Aladdin a lal in chu a chhunga lelfanu nen Africa rama hmun fian rial taka chawi sawn turin a tia a tuk zinga sultan lo thawh chuan a tukver atang chuan Aladdin a lal in chu a han thlir dawna a lo awm si lo makati lutuk chu a mit te han nuai thina a hmu bawk si lo a upa chu kovin enge thil awm zia niang tin a han zawta upa pawh chuan an en chuan mak tiin a ka ho mai a hma dawi thil hmang ani a rin thu soi ang bawk chuan tuna thil thleng pawh hi ani le a rin thu a soi le a sultan pawh chuan a lo ring ve ta a ti chuan sakawr chung chuang mi som thum te chu Aladdin a chain a phuar chunga ron hruai haw turin
atir ta ani chu alo home klai an vanang chinga an phuara ke hlirin lal in an pan pui ta mi pui ama lo ngaina em tu te chuan achunga thil thalo a thlen lo nan tin an siam hreite nen an lo zui ve Aladdin chu lalma chuan an ron hruaya sultan chuan alu tan turin alo ti ngala alu tan tu tur chuan Aladdin chu a thing thrit tira amit chu tuam sakin angun hnam a hmor hlai chi chu a han lek kang ta chu ti lai chuan mi pui Aladdin a chan chuah tuma ron lut luite alo hmu chuan lal upa chuan a ti hlum tu tur hnena chuan lo ti hri lo turin a han tia mi pui te chu an hlawm dawn riau wang chuan lalpa chuan Aladdin an phuarna chu phelh turin a ti ta a mi pui hriat lai chuan a ngaidam thu te an sawi vela chuta Aladdin chuan eng thil nge atia chu tianga an ti tak mai chan chu a zawta sultan chuan nang mi tlak tlai lo pa lo kalte ti in a tukver atang chuan a lal in om thina chu a en tir ta Aladdin chuan maka ti lutuk chu soi tur pawh hrelo sultan chuan khoi ange lal in le ka fanu ten om a voi khat nan thil dang ka ngei tua lem lo ma se ka fanu ka ngei tua ni I hmu lo chuan I lu ka tan dawn ani a ti khur khur maya Aladdin chuan ni som li hun pe turin a ngena chuti chung chuan lal fanu chu zon hmu atiama a hmu lo ani chuan sultan chuan adu anga ati hlum tura lo let le atiama adil chu phal sak ni in lungai takin lal in chu chu asan ta ni thum chung chu mi a ang maya kalkwalin mi ato te piang hnena chuan alal in omna an hriat lo thu a zawt zela mi te chuan an nui mai zela an khongei hle boka topa chuan lui kam hi kal thleng ta chuta chuan tui a zuan thla hmain tong trai masak adu wangin a thing thia a kuta han sui che chuan a magic zung bun jini chu alo lang ta puk chunga a jini hmu kha lo ni in ani chuan enge du a ron zota Aladdin chuan jini kanu na min chan him sakla kalin in po min lak let sakro a han tia jini chuan chu chu kathil ti theina hmang chuan ti the ani lo ani ke chu I zung bun chia hlo ka nia khonwar chia hlo chu zot zok ro ti in alo changa Aladdin chuan chu po ni se ani kanu pui omna lal in tukver hnuaya min daro ati le a chu vela Africa a lal in lal fanu omna tukver hnuaya chuan alo om ta a chaw boka chuta chuan a mu hil ta savasham te chuan an ron ti hara a ril ru po alo zang sota hetiang taka van doina alo tong tamai hi a khonwar ti bo wang ani ti te chiang takin a hmu thiama tu ber chuan nge mo lo ruk sakang ti te chu angai to chumi tu ka chuan lalfanu chu Africa a doi thiamin a hruaya ni khata voi khat abula om a tor hram thin hnuwa a tho masak ve ber tu ka nia a tho ma masak ve ber tu ka nia ma se chu doi thiam pa chu lalfanu chuan chaltlai tak le hrom taka lo chon thin awang chuan chulal ina chuan chen ve pum hlum chu angam bik lova lalfanu in thlak lai chuan a chia hlo ama enkol tu zinga pakhat chuan pon lama a han en chuan Aladdin a hmu ta lalfanu chu lo tlanin a tukverh chu hongin a ri chel chula a thawmah chuan Aladdin chu ron hoi chhova lalfanu chuan in chhunga lo lut turin han thila an pahnia an han hmu le ta chu an hlim dun nge mai a fo zo chuan Aladdin chuan lalfanu ka nge na che thil dang kan soi hmain ke le nang wang po in min han thil te kha khonwar hlui to deuh hol chung chhuara ka da sapela ka kalsan kha engtin nge om tak ti in a zota lalfanu chuan ka reile ke hian engma hre lo hian ka hlim lo na kan hlim lo na ka lo thlen renga lo ni hi ti pa in khonwar a thar nena a thleng chan chin chu a hrilta Aladdin chuan ka hreta tuna chuan Africa mi doi thiam hnena lawm thu ka soi ngai ani chu khonge tuna khonwar chu om ti in a han zota lalfanu chuan a keng zel thin ka hriat chan chu vakhat min hmu tir dawnin a kor awm chhunga tangin a ron phor a lawm ani chuan nang nena kan in nei na ti topa ama chu nei zawk turin min ti thina nang chu kapa thu pek angin ilu an tan to thu min hrila
englai pawh mai hian I chanchin hi a che zawng hlin an min hrilh thin a ti chuan kamit tuin ka chhang mai zel chu tianga ka awm reng chuan kut min la thlak duh mai pawh ka ring a ti a Aladdin chuan a hnem te te a ti chuan kal chhuakin khaw chhunga a mit tawh hmasak ber nen chuan thawmhnaw a in hak thleng pui phawt a chutah powder engemawni hi leiin lalfanu awmna lam chu a pan hle a ani chuan in sir lama kawngkhar te reuh te tang chuan a lo luh tir a lalfanu hnenah chuan I thawmhnaw zinga a nalh ber chu hala dawithiam pa chu nui sangin lo kawm ang che min theihnil tawh anga a hriat theih dan tura I awm anga yang zanria ei pui turin sawmla I awmna ram wine chu in ve chin a awmna rama wine chu in ve chin I duh thu te I hrilh anga ani chuan wine lei turin emaw la turin emaw a chhuah sanang chenga a kalbo hlanin tih dan tur ka hrilh le dawn che nia a ti a Aladdin a hrilh te chungun takin a ngai thla a kal san hnu chuan China rama chhuah san atangin a voi khat nan hlim tak maiin a in chei a lung hnu te chu in bela darthlalang a in en te chuan midang zawng zawng ai pawhin a nalh hian a in hria dawithiam pa lo luh chuan hlim takin a lo dawng sawnga mak a tih tawh te reng nen Aladdin chu a thit tawh ani tih ka pawm ta e kamit tui khati zo zai pawh khan a ti dam leh dawn tawh lo tih ka hria chuwang chuan amah ka sunna chu ka ban san tawh dawn ani chuwang chuan zanria min kuil pui turin ka sawm che a mahse China wine te hi ka kham riau mai a Africa ram wine te hi ka tem chak bawk ani a han ti a chu vele dawithiam pa chu a wine dah khawmna cellar ah chuan a kal vata chu vele Aladdin an a pek powder chu a manuah chuan a dah ta a dawithiam pa lo let leh chuan a hrisel nan African wine chu a manu ngei atanga in sak tura tin no chu dawithiam pa no nen chuan a han thlak thlenga kanin rem nan tin no chu an la a dawithiam pa chuan a in hmain engemaw lalfanu hmel that zia vel te chu a han sawi tana mahse lalfanu chuan lo pot chah sakin kan in phawtanga a hnuai I duh duh chu I sawi dawn nia tin no chu a hmui bulah chuan an keng chhawva chuti rual chuan dawithiam pa pawh chuan a no chu laiin a han in pap mai a chu vele hnung zawngin a tlut tawp a thita a chu vele lalfanu chuan Aladdin lo luh theihna nan kawngkhar chu a hawng vata a nghawngah a lo uai chata mahse Aladdin chuan a kut chu dah sawn sakin ti tur dang ala neih thu a hril a tichuan dawithiam pa ruang bulah chuan a va kal hnai a a kawr awm chhunga ip te atang chuan KHAWNVAR chu a la a genie chu ko chhuakin lal in chu China rama a awmna pa ngai dah turin a ti ngal a genie chuan a ti ngal a lalfanu chuan tlem chuan mak a ti deuh a a pindanah lo awmin a hma a awmna a awm let leh awang te pawh a niang chu chuti lai chuan sultan chu a fanu a chan awanga lungai taka lo awm lai chuan a han dak chhuak chu le a mit a nuai ngal nok nok a a chan chu a hma ah chuan lal in chu a hma a awm dan ngai ang chiah chuan a lo awm reng mai si hmanpawh takin a tlan phei a Aladdin chuan hall ah chuan a lo dawng sawnga a kiangah chuan lalfanu chu a lo ding bawk a Aladdin chuan thil thleng te a hrilh pah chuan dawithiam pa ruang te chu a hmuh tir nghal a sultanin a thil sawi te chu a rin theih nan a ti ni thuchhuah siamin ni sawm chhung chu ruai an ṭheh ta a heta tang hi chuan Aladdin chu thlamuang leh hlim takin a awm tawh ngei a rin awm hle laiin chu tiang chu ala ni lo fo mai chu African dawithiam chuan nau mipa a nei hi lo ni a ani chu a u dawithiam thita aimah chuan a nun rawngin a phakar hmel zawk a a una pa thihna wang chuan phubalak tumin China ramah chuan a lo kala pitar pakhat sakhaw a hming Fatima chu a rawn pan nghal a ani chu a hman tangkai theih a bei sei ni a valuta chu nu awmah chuan chemtein a vik ta chuta a thawmhnaw te chu hlipin chu pitar thawmhnaw te chu ha a hmel te chu pitar ang chuan a chei a chu pitar chu tumah a hrilh loh nan thatin a hmai kuhna te chu a hman sak bawk a tichuan Aladdin a awmna lal in chu a pan ta a mi te chuan nuthianghlim emaw tiin an lo kal khawm a kut te fawpin a mal sawmna te an lo dil a lal in a lo thlen chuan
beng chen wang chuan lal fanu chuan a chia lo nu hena chuan tukveradak chuaka thil om dan thil thlai turin atia chia lo nu chuan mithiang hlim lo kalani thu le mitam takin a hnen atanga damna an du wanga a khoi ni duwa an zui thu te a hrila lal fanu chuan chu nu mithiang hlim Fatima chu hun rei takata to mu alo du thin ani awang chuan ron throi lut turin atia alo lu vele lal fanu hnela chuan alo hrisel zawk nan le van nei na te anei the nan tong trai sak adu thu a hrila a tong trai zo chuan lal fanu chuan abula thutirin akiang om rang turin angena Fatima lengma chang chuan chu bak adu chu anei si lo a hlawm hle meya ma se tunge ani ti chu an hriat chu a hlo awang chuan a hmai khu na chu a hong du lova lal fanu chuan hola hruain enge a hmu dan ti te a zota Fatima lem chuan a mawi tak zet ani karil ruah chuan thil pakhat chia adu ni in ka hria atia lal fanu chuan chu enge ani a ti in a zota Fatima lem chuan helai hol chung mumpul maya alai taka hian mura tui khai ni sela chu ti ni nga chuan khovela thil mak ROPUI ber ani nge yang atia chu thu hriat atang chuan lal fanu ril ruah engdang ma om theilo mura tui rongot mai chu angai to a Aladdin a sapel na hmun atanga lo ho vele chuan anupui chu hlimlo hmel tak hian a hmuwa a chan chu a zota chuta lal fanu chuan hol chung mum lai taka mura tui khai adu si wang chuan a hlimna te chu ti chiat ani thu a hrila Aladdin chuan chu mai chuan i chuan i hlim thuai meang atia ti chuan lupui chu kalsanin a KHAWNVAR chu vanuaya genie lo lan vele chuan mura tui ron la turin thu a pe ngala chu vele genie chu ring mai hian a khek ta vak maya a rin awang chuan hol te chu a nging deuh dur theya mi tlak tlai lo lutuk mai heng zo zai ka ti sak to che hi ala tok lo em ni ma se nang chuan ka master chu he hol chung mum pula khai turin min ti emo nang le inu pui le he ilal in hi vapa achan thlenga hal hi i phu tok chiani ma se he ngen na hi i hne na tanga chhuak ani lova ma se Africa rama doi thiam pa i ti chiat tak khabi una pa hne na tanga chhuak ania ani chu ilal ina hian mithiang hlim Fatima anga changin a oma ani chuan Fatima chu a that ani chuan a lawm inupui thlawk pura hetiang ngai dan Thawnthu chu in enkol thrang che ani chuan tha che tumani atia abo ta dei maya Aladdin chu anupui hne kal le in alu na thule Fatima chu ron kova alu chunga akudrot ngat turin angena ma se chu pa local vele Aladdin chuan a chemte chu la thutin a thin hnuna tak chuan alo vita lal fanu chuan eng thil ngi ti tak mai nu thiang himi thatta ni hi alo tia Aladdin chuan ni love ma se doi thiam ver therle rong takani hi tin aron bum dan te chu a hril ta veka hemin hu atang hi chuan Aladdin le anupui te chu thamong takin anom ta a sultan alo thi chuan aya Aladdin chu lal alo ni ta a lal tam tak thla kal zel te thla tu alo ni ta ani atop ta